ka zin kong thui le chuk chho tak mai awang chuan ka ha in ka chau to hle maya a ha thlak reng la taka ka tumram zo kho nuam om na hi a hla tham ve ema kong laka har sat na le she om tam tak pal tlang anga yani ni chu sukchen vel chau ani to wangin man mo takin ka kal lok loka nitlak don ruaya kho pakhat hi ka thleng ta hlol maya chu khuwa chu kholian ve tak nom mel deuh mai hi alo nia ko chhuwa chuan kan hoi kual vela ka pia lok kong sir ding lama signboard changkang fashion mai chu khoming chuan na ngei mai ka mu chuan ka tha muang suai suai maya ni chu khoming chuan min muan emalom le nal fashion maya zo kho pui ti loin ziak chuan kalung adum si a mikhwal thlen in zon chop ngai kani awanga ka thlaphan ruk na po chu khoming awang chuan thlamuan rukin a om pha ani khuat lai lam to a thlen in zon chop ngai kani awang chuan muang chang lovin kho chung chu kalut thuaya khoton tira tang chuan thlen in kan zong pheita a rin ang re nga lo ni ta hau lo mai bei sei na sang tak ne na ka lo thlir chu zo kho pui khua a ngai chuan thlen in ka hnong ta zel mai le wa nei thlak tak main bei don to lama chuan thlen in chu ka mu ve ta sama ka han in bual faya cho te kan ei kham nu chuan kan wak chuak loka ku va le mai tur dor ngai ka mu mai lo wang chuan kholaya no pangtei mai ka mu chu dora min kal sak turin kan tir ve tharoka ma se lo nei lo chuan a kal du der lo mai chenga lo tura kan ti ta ka chuan phur takin atlan liam ngala railo te aron let le ngal maya aku varon lei thial suam pa chuan thlen in lam kapan le ta a ka thlen na khuwa hi khopui ani boka apui hle mai nula tlangwal te chuan mobile handset anin nei changkan siaka lir thei anin nei nal siaka an in tlan chak siak bok nen rual el rengin an man hlela an changkang hlom khop mai mikhwal ma ni ila tlangwal pumpa zana ina han tom ngot mai chu tloma kalak ve dewa wang chuan thlen in tlangwal chu nularim puya kan som fiama kanin zui chuak ta a an khonula mel tha le fel kaushan le wai me in mang tak mai chu min rim pui ta a thut na pin dan lama chuan in komin kan ti tan ta a kom manom mel khop maya tvn pa chuan enge mo kan soya chutia kan ti tui lai tak chuan a hu du zong a ron chuak ta biak tong hei thei ani talo tok mai min kom to lo ti kan tha thiam maya peini ai chuan tv a ho chak tlangwal tuai per pur chu kom nuam ati tak zo ka wang chuan trin zai kan rel ta a zandar somvela chuan muturin kanin buat sei ta a chutia mut kan tum mek lai chuan aurin na mangin chiat to thu an ron puang thut maya zan rei lam to ani awanga thalai kal khom an tlem hlo mel tak maya apuang tu in thalai te kal khom rang tura a fuina thlaphang rutak mai o chu kloma kal deuh tat maya zin ha hle maila kal ve ngei tha in ka sia a kain siam sok soka thlen in tlangwal nen chuan kan in zui chuak le ta a mithi in kan va thlen chuan an lo thahnem lo reng la taka heti ang khopui ve riang ruanga thalai heti za che hi am ni mi pa ngai om le o ka tiril ru neu newa apuang tu zam o deuh po kha ka dem talem lova akal khom ang te chuan atul boy puin kan han in seng hoi fela thuthleng te kan rem fel nu chuan kan zai tan ta ngala lapani pathum kan sak nu chuan thalai po an ron pung ve ta dewa zai bo ruak po azia chho tan ta ma se zai laya nula tlangwal then khat phone met sak chuan rilru alapeng du ve deuh kan zai zela
zan lai alo pel tak nu chuan lusun chung te ngai tua lek lovin kan nuam ti zong solfa zai lama kan lut ta a ama zonga arloi thadu lo an soi ang mai pon lama tan kho tlat te po an ron lut ve ta a akam nam le nam lo kanin pol nuka civil base le civil tenor nen po kan zai tui tho mai sulfa hla pahnih pathum vel kan sak nu chuan thingpui le so chiar an lon sem ta a thingpui in kan that nem deuh awang chuan tleivar kan that nem hle donin ka hria a chu kho thlai te chu ka fak ril ru ve khop mai thingpui in lai chu rem changa mangin wal upa pakhat hian thu a soya chiat ni that nia thalai te mo phurna te soin in fui na thu thatak tak a soya asoi that te lul nen chuan then khat chuan tu so chiara nge asa tam jok ti bak an lo ngai tu si lo a thingpui in tur a dai rak thlenga thu a soi nu chuan a thu ve ta sama kan zai le tan ta a kan zai tui chho le tan don chewa tlar nung lam ma tang chuan anin zui chuak zeu zewa kha deuh phuara kan thu tak nu chuan zai tui a har tan ta chu wang chuan khuang pu te pon thu khom deuh turin min han ti tak na a thingtlang nula zailo an soi ang mai nan tang tung hlom mai si ti ngai nom hek lo kan zai ta tleng maya zun ram thiara chuak ta te kha an ron lu har tak hlom em awang chuan karil ru akap deuh run maya ka thut pui thlen in tlangwal bula chuan ka sei chuak ta nge a ani la chuan an ron lu to lawang tleivar an ngei ve lawa an tleivar chuan an maya bol zel tleivar chin ni velo alo ti sam eta makka teril du khop mai ti chuan kan zai chho ve bek zela khovar don nai lama chuan nu le pa kum upalam deuh te an ron lang ve tana thalai tleivar o chaw lam to te tan chuan a thlamon thlak du khop mai chung nu le pa te zinga alhim zual deuh patar lam to hi thu sei turin adinga pathian thu thatak taka soya o chaw chok zang khai na thatak ni in ka hria ma se athu sei zo a atong trai rei deuh kha chu mut chua to lam lo ne bok nen a hreom duang reng khop mai khovar chian nu chuan thalai te chu arwal tlangin kan trin ta a in kan thlen chuan thlen in tlangwal chu ain siam mol mola thlan lai tur alo nia ka zui chuak ve nga la kan va thlen chuan khup thleng vel an lo lai to a tlangwal then khat fiam thu thop a thlan lung vela mongsil ura thu chu om ve bok ma se atlom ngai zol te zara tuk chuan ei ma chuan kan lai zo ve tamaya kan hota a kan in bual faya cho te kan han ei puar nu chuan thlen in tlangwal chu thingpui lung turin aliam le ta hala a en tum tlak kher mai keiro zin chau nen mutzai karel ta a kai toy to mai la atu ka chuan ka tumram pana chua ka tum ta a tuk chuan ei kham fere san livel chuan kain ak chuak le ta a amani lokin mithi william ma se ko chua lama chuan an khotlang in hlo na nregs chu an lo thok muk maya ka kaltlang na tur lam ania ral khata tang chuan ka thlir renga akum upalam ten thanem ngai taka an tho mol lai chuan akum no pangjok le a thalai chak thajok te chu an lo thuvel mai maya then khatin thing buk hlim belin mobile phone an lo sim niap boka ngai tu ana ati thui ngai mai chutia ka thlir reng lai chuan ka kal na tur lama chuan ka mit la em tu ko ba muta nula mel tha el khen khuwa wang no te ni amoi em pai phura hlataka kaltum ni om takhi ka va huwa ka kal na tur lam ani awang chuan ka thuaya ka va phak chuan ka han en chianga alo mel tha kher mai a mel that dan chu tuitai ni chuang ang pheu mai le a he te la chu noi chop ni velo
zo niar kai lui ang ham mai a han nui te la chu chuan ti te kau ang hei mai hi alo nia ka va phak nu chuan a ming le a kal na tur te ka han zota a chan na chuan karil ru atin a ngei mai ka ming chu zo nun moi ania he in zo kho pui tual nuama hian katan hun a om ve to lova kil tina nek chepin ka oma tu ma ngai sakle benkhon ka hlo ngai to si lo thang thar te phei chuan ka om ve ti po an remol to si lo chu wangin he khuwa hi ka chua san mei na nge ati keu kewa ka khongain ka ui em maya athil phur chu kan en chianga dik na te rin om na te in ngai tlom na te aya upa za thiam na te huai sen na te nu le pa za na te alo ni hloma achung ril lama chuan tlom ngai na hi alo phur tel reng boka chu khomi tan chuan ka ui em awang chuan chel din ka tung ta a abana vuanin liam lo ram turin ka han ngen chiama ani la chuan tran a kho tlat mai si chu khomi te chu min chel pui turin ka han aw yel thina tu man min ngai sak si lo trap chungin liam zai rel atum ta si zonun moi liam lul su khongai takin ding ri ro ti in beidong takin ka aw lom loma chutia mang ang taka ka aw lom lai chuan zonun moi trapin ka aw ding zo si lo zonun moi liam lovin la cham ri ram ro o ti hla TV tanga an lo zai tir wang phang khom chuan in kai har ta a